Hei hi Akashvani Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu Si Liansangpuia. Governor General Retired Doctor Vijay Kumar Singh-a'n vawiin khan Aizawl Durtlang North-a BSF Sector Headquarters tlawhin BSF officer leh sipaite a kawm. Kum 2025 25 inkara Mizoram State Budget tur chu March ni li khian Chief Minister, Finance changtu Pu Lalduhawma'n session-ah a phar ang. President Draupadi Murmu chuan khawvel dinhmun nghet lo leh buai tak karah India sum leh pai mipui mimir khawsakna leh politics dinhmun a nghet tha a ti. National Games Uttarakhand a neih mekah Nazareth Lal Thazuala'n Wushu-ah bronze medal a la a, Mizoram tana medal la thei hmasa ber a ni. Governor General Retired Doctor Vijay Kumar Singh-a'n vawiin khan Aizawl Durtlang North-a Border Security Force, BSF, Sector Headquarters tlawhin BSF officer leh sipaite a kawm. Governor chuan India leh Bangladesh ramri vengtu BSF te hmalakna fakawm a tih thu a sawi a, India rama him zel theih nana theihtawp chhuah turin a chah a, mipui himna ngai pawimawh tur leh ramri kaltanga dan lova hmalakna te uluk taka veng tura chahin mipuite tana luan chhuahna thawh kawngah tan a zel turin a chah nghal a ni. Governor hi DIG, Sector Headquarters, Pu Kalyan Kanti Majumdar leh thawhpui ten lo dawng sungin Office leh Composite Hospital te an fanpui a, Mizoram a BSF hmalakna leh hmachhawp te Power point presentation hmangin an sawi fiah a ni. BSF te hian Mizoram bikah hian India leh Bangladesh ramri kilometre 380 vela thui ven hna an thawk mek a. Sector Headquarters Aizawl hnuaiah hian unit pali a awm a, Service Company 24 awmin tun dinhmunah Border Outpost 58 an vil mek a ni. Mizoram Legislative Assembly Budget Session thla thar February ni 19 atanga tan tur chuan March ni 20 thleng a awh ang. March ni liah Chief Minister leh Finance Minister Pu Lalduhawma'n kum 2025 atanga 2026 inkara Mizoram State Budget tur a pharh dawn a. Assembly Speaker Pu Lalbiakzama kaihhruai Business Advisory Committee, BAC, thukhawmna rel angin session tan niah hian Larsap General Retired Vijay Kumar Singh-a'n Thu a sawi dawn a, session hun chhung hian Zawhna leh Chhana bakah Minister demand te leh sorkar bill pawimawh hrang hrang pass tuma sawi ho a ni ang. Assembly atanga thudawn danin tun dinhmunah session chhunga sawi ho tur bill pakhat a lut tawh a, bill dang hi a luh belh zel beisei niin zawhna pawh luh belh zel beisei a ni. Tuna sorkar kum hman lai mek Sani 24 25 inkar atana budget cheng nuaih 10,000 Sangli 276 chu nikum February 27 khan Chief Minister leh Finance Minister Pu Lalduhawma chuan a pharh a, kumina budget hi pung hret tura ngaih a ni. Mizo hockey player Lalremsiamin Mizorama hockey in hma sawn theih nan Mizorama District Association hrang hrang hnenah hockey stick tha chi leh ball 20 a pe. Aizawla Hockey Mizoram Office Tuikhuatlangah nimin khan thil pek hi a hlan a. India senior team tan vawi 56 a khelh atanga goal 31 thun tawh Kolasib nula Lalremsiami Hmar chuan kum 36 a Indian Olympic Games thlen a tumna thlir chunga thil ti a ni a ti a. Mizoram hockey in hma sawn zel theih nan leh Indian Olympic a thlen chuan Mizo a tam theng ber tel se a duh tih sawiin hockey chu hnam dang khelh tur chauh ni lovin Mizo te tan kawng a awm tih hria a theihtawp a pen chhuak turin thalaite chah a ni. Lalremsiami chuan Mizoram-a hockey in hma sawn zel theih nan khel mual an mamawh tam hle a ti a. District tinah awm thei se tun aia hman sawn chak zawk a beisei thu sawiin state chhungah phul phah chunga inkhelh theihna hockey khel mual pathum chiah a awm chungin tun dinhmun an thleng thei a ti a. Mizo naupang tuizia leh nuam an tihzia hmuhin phurna a pe tih sawiin Mualungthua hockey khelhna hmun phul phah chu tha hle mahse tui pekna a awm loh avangin chhiat mai a hlauhawm a ti a, tun aia tha zawk enkawl ni se a duh thu a sawi bawk a ni. Hockey ground hi kan duh ber chuan a tih ngeihna a awm lo ni chu chu hockey ground kan nei loh avang khan hma hi lak duh mah ila hma lak ngeihna hi a awm lo ni chu mahse tuna hockey te kan han sem a tikhan naupang ho kha khel duh se khawiah nge an khelh chuan ang khelh mual an nei lo amaherawhchu an in bulah te pawh lo ni se thahnem ngaia bulah kawt Zawl ringawt ah pawh an lo dribbling te an lo tih kha tiang ang beiseina thleng chuan a nih chu kan ngaihtuahna a awm ta te chu hockey ground kha a theih hram chuanin kan neih theih chuan hei ai nasa hian hma kan sawn ang a hockey ah hian chuan players tha tak tak hi an rawn chhuak dawn tih hi ka chiang a ni. Kumin January ni 26 khan Hockey India buatsain Women's League vawikhatna khelh zo a ni a, Lalremsiami hi Bengal Tigers tan khelin thla khat pawh tinglo chhungin cheng nuai 25 a hlawh a, a sum hmu atangin Mizoram hockey tanpuina atan a luang chhuak a ni. Lalremsiami bakah hian Bengal Tigers team-ah Mizo pahnih Marina Lalramnghaki leh Lalrinpuii Pacho te an tel bawk a ni. Mizoram District zingah Khawzawl tih loh District dang sawmah Hockey Association din a ni a. District tinah hian Lalremsiami chuan Flash Company-in ama puala a bika an siamsak, a hming leh a jersey hak thin number 20 chuanna hockey stick 20 theuh a pek bakah ball 12 zel a hlan tel a. Hockey stick leh ball a sem chhuah hlut zawng hi a vaiin cheng nuai sarih leh 60 vel a ni. Chief Minister Pu Lalduhaman chhungkaw leh laina induhsakna u chuak awm thin tih tawp nan Integrity Pact khauh takin ken kawh a ni dawn a ti. Power and Electricity Department, Commerce and Industries leh Printing and Stationery Department review meeting vawiinah Secretariat Conference Hall a nei hmanpuinaah he thui sawiin Chief Minister chuan GST pe lo contractor leh supplier an awm an phal dawn lo a ti a. Aikal lak avanga harsatna ti tawp turin Service Review Committee din a, hma la turin department hotute chahin chhawr tlak loh hnathawktute chu pension tha tawk tak nena chawlh tir a, Chhawr tlak hnathawktu lak mai tha an ti tih a sawi a, hun vawng dik turin sorkar hnathawkte an phut a ti bawk a, thawktu indaih leh zuala awm theih nan e-office uar an tum a, system thar mipui tana tha zawk an duh a ti a, mi tlemte hamthatna aiin mipui hamthatna an rilruah lian ber se a duh thu a sawi bawk a ni. Chief Minister chuan Corporate Social Responsibility, CSR, Chief Minister Office atanga centralised chu CSR zawng zawng thunun tumna a ni lo tih sawiin tam zawk leh hlawk zawka CSR an hmuh theih nana intanpui tawnna tur zawk a ni a ti a. Sorkar hmalakna hlamzui leh chhawr lova riral zui ta a tam tih sawiin fir taka hnathawk enkawl turin thawktute a chah a. Sum leh pai enkawlna kawngah One Department One Bank system kalpui an tum thu a sawi bawk a ni. Pu Lalduhawma chuan factory-ah bungraw mamawh direct a lei a, sum leh pai tlem zawk senga hmalakna tam zawk neih theih dan tur an dap mek tih sawiin Mizoram thar chhuah ngai hlu a, a pun belh zel theih nana hmala zel turin kalkhawmte a sawm a ni. Chanchin thar hi Akashvani Aizawl tanga puan a ni a, AIR News Aizawl YouTube channel, All India Radio Aizawl News Facebook page leh News on AIR dot gov dot in ah te chanchin thar i ngaihthlak leh chhiar thei a dah a ni. Naktuk zing dar sarih leh chanve ah chanchin thar i puan leh a ni ang. President Draupadi Murmu chuan khawvel dinhmun nghet lo leh buai tak karah India sum leh pa mipui mimir khawsakna leh politics chu nghet taka dingin khawvel entawn tur chhawp a ni, a ti. Parliament inhnih member thukhawm hma vawiin khan President Murmu chuan thu sawiin, Hun lo kal zel turah chhuan lo awm tur ten India chu kum sangni 47 ram chak theihna nei tha leh hausa takah an siam ang, a ti bawk. President Murmu chuan a sorkarin hmasawnna kawngah chak takin a kal tih sawiin mipuiten hamthatna an chan vek theih nan insiamthatna, hnathawh that leh inthlak danglamna hmathlir a nei chungin an kal zel a ni, a ti. मेरी सरकार के एक दशक के कार्यकाल ने विकसित भारत की यात्रा को नई ऊर्जा दी है। विकसित भारत के विजन में जन भागीदारी का सामूहिक सामर्थ्य है, देश की आर्थिक उन्नति का रोड मैप है, डिजिटल क्रांति के रूप में टेक्नोलॉजी की ताकत है और आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर आधार भी है। Vawiin Parliament Budget Session tan nia Union Finance Minister Nirmala Sitharaman-i chuan Economic Survey a phar a, kum 2025 ram sum dehchhuah 6.4% a pung tura chhut a nih thu a sawi. Pi Sitharaman-i chuan Agriculture leh Service sector te hnathawh avangin ram sum leh pai dinhmun chuan nghet takin hmasawn lam a pan zel a ti a. Survey tarlan a nih danin thil siam chhuahna manufacture sector lamin hniam lam a pan hret tih sawiin hei hi khawvel huapa thil thleng te leh tual chhung dinhmunin a nghawng a ni, a ti bawk. Naktuk hian Union Finance Minister hian Union Budget sangni 25, 26 House ah a phar leh dawn a ni. National Games vawi 38 na Uttarakhand a neih mekah Mizoram tan Nazareth Lalthazuala'n Wushu-ah bronze medal a la a, Mizoram tana medal la thei hmasa ber a ni. Zemabawk East tlangval Nazareth Lalthazuala hi Wushu Kel 56 hnuai lam huangah a khel a, bronze medal a la a. Pre-quarter baiin quarter final a lut nghal a, quarter final ah hian a thlengtu Uttarakhand tumin game a thunun hneh hle a, round hnih bak khelh ngai lovin a chak a, semi final ah Punjab mi a hmachhawn leh a, 6-5 in a vanduai zawkah a tang a ni. National Games hi Uttarakhand district pariat ah thlen darh tir a ni a, discipline tam zawk chu an khawpui Dehradun ah nghah a ni a, Mizoram qualify na sports discipline pawh khaw pali ah sem darh a ni a, Dehradun ah hian archery, athletics, Weightlifting, Wushu leh Judo te an khel a ni. Kan correspondent report i lo ngaihthlak chhunzawm ang u. Mizoram contingent ah hian Mizoram atangin National Games ah player 66 an kal a, discipline 12 ah inelna an hmachhawn dawn a. Technical official, coach leh manager 20 kal nen an vaiin Mizoram contingent mi 94 ten National Games an kal a ni. Deputy Chief de Mission Pu Joseph Thansanga chuan an beisei danah Taekwondo, Football, Hockey, Boxing, Judo leh Weightlifting ah medal lak ngei a inring a ti a. Gold la tur chuan vanduai leh vannei inkar a nih avangin chian a har tih sawiin gold pali atanga panga vel la tura a inbeisei a ti a. Category 27 ah medal lak theihna an nei tih sawiin An vanduai a nih loh chuan a pumpuiah medal sawm vel lak theih a inbeisei tih a sawi bawk. Pu Joseph Thansanga thusawi lo ngaithla ang. Tuna kan beisei danah hi chuanin hei taekwondo te, football, in hockey, boxing leh judo, weightlifting te pawh engah te hi chuanin medal lak ngei hi kan in a. Kan beisei dan chuan gold pahnih pathum tal te hi chu kan lak hi chu a chhe berah kan han ring ve ngawt a. Kan category tel theihna ang chi a vai hian 27 bawr vel hi category ti mai ang i medal lak theihna kan nei a. Heng zingah hianin kan vanduai te nih loh chuanin medal sawm bawr vel te chu kan lak theih chu ka ring. Isaac Zoromsang, Akashvani News Aizawl. Chanchin thar chhiar titawp nan a tlangpui. Governor General Retired Doctor Vijay Kumar Singh-a'n vawiin khan Aizawl Durtlang North-a BSF Sector Headquarters tlawhin BSF officer leh sipaite a kawm. Kum sani 25 26 inkara Mizoram State Budget tur chu March ni li khian Chief Minister Finance sangtu Pu Lalduhawma'n session-ah a phar ang. President Draupadi Murmu chuan khawvel dinhmun nghet lo leh buai tak karah India sum leh pai mipui mimir khawsakna leh politics dinhmun a nghet tha a ti. National Games Uttarakhand a neih mekah Nazareth Lalthazuala'n Wushu-ah bronze medal a la a, Mizoram tana medal la thei hmasa ber a ni. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.